Galatia bung hnih. Kum 14 a vei hnuin Barnaba nen Jerusalem-ah kan han kal leh a, Tita pawh kan hruai bawk a. Pathianin mi tir avanga kal ka ni. Hruaitu lian deuh deuh te chauh a falin ka hmu a, Jentail te hnena chanchin tha ka tlangau pui thin hi ka hrilh hlawm a, tun hma leh tuna ka rawngbâwl zelna hi hahthlak thlawn mai a ni lohna turin. Nimahsela ka mi hruai ti ta pawh chu Greek mi a ni na a, serh an tan luih tir chuang lo. Ringtu der, Isua Krista a zalenna kan neih enthla tura an zinga lut ru ve te erawh chuan Bawia luh tir leh min tum a. Amaherawh chu chanchin tha thudik chu in tan an tih danglam loh nan an thu chhe te pawh zawm kan duh lo. Hruaitu pawimawh nia lang te chu an ni tak tak leh tak tak loh ka tan a dang chuang lo. Pathianin pawn lam lan dan mai a ngaisang lo ve. Heng mite ngei pawh hian sawi tur engmah an nei chuang lo. Nei a hnekin Petera chu serhtante zinga chanchin tha hrilh hna kawl tir a niang bawkin serhtan lote hnena chanchin tha hrilh hna ka hnenah kawl tir a ni tih an hmu a. Serhtante tana tirhkoh ni tura Petera thuamtu chuan Jentail-te tana tirhkoh ni turin kei pawh mi thuam a ni. Tichuan, Kohhran bana an ngaih ber Jakoba te, Kefa te leh Johana te pawh chuan he chanvo ka dawn hi an hmuhin thawk ho kan nih entir nan Barnaba nen inpawlna kut ding lam min pe ta zawk a. Keinin Jentail te zingah rawng kan bawl anga anniin serhtan te zingah an zinga rethei te erawh chu hre reng turin mi phut a, chu lah chu ka lo tum sa reng a ni si a. Tin, Kifa chu Antiokei khuaa a lo kal lai khan demawm takin a awm a, a langin hmaichhanah ka khak a. Jentail te zingah chaw a ei ve thin a, mahse Jakoba tirh mi thenkhat Jentail serhtan tir tumtute chu a hlau a, an lo thlen hnu chuan a tim a, a inthiar fehlim ta a. Juda dangte pawh chuan a tih dan chu an zui ve a, Barnaba meuh pawh an tih dan chuan a hruai kawi ta a. An thil tih dan chu chanchin tha thu nen a inhmeh lo tih ka hmuhin an za hmaah Kifa hnenah chuan, Nang Juda i ni a, Juda anga awm lovin Jentail te angin i han khawsa a, chuti chung chuan engtizia nge Jentail te chu Juda mi anga awmtir i tum? ka ti a. Keini zawng Juda mi reng apiang kan ni a, Jentail misual an tih thin te kan ni lo. Amaherawh chu dan zawm vang ni lovin Isua Krista rin avang chauhin miin Pathian hmaah thiam an chang thei a ni tih kan hria. Dan zawm vang ni lova Krista rin avanga Pathian hmaa thiam kan chan theih nan keini ngei pawh hian Krista-ah chuan rinna kan nghat a ni. Tuman dan zawm avangin Pathian hmaah thiam an chang zo lo vang. Krista rin avanga Pathian hmaa thiam chan tum keini ho hi Jentail misualte ang chiah ngaih kan nih si chuan Krista chuan sual rawng a lo bawl tihna em ni? Ni aw kawng lo ve. Ka lo thiat tawh dan vek chu din thar leh ka tum si chuan a bawhchhetu ka ni tih a chiang a ni. Kei chuan dan avangin dan chu ka thihsan tawh a ni. Pathian lama ka nun theih nan Krista hnenah Kraws-a khen beh ka ni tawh. Keimah nun pangaia nung ka ni tawh lo va, keimah hian Krista chu a nung tawh zawk a ni. Tuna tisa ka nung hi mi hmangaia ka tana nun petu Pathian Fapa ringa nung ka ni. Pathian khawngaihna hi ka hnawl dawn lo. Dan zawm avanga Pathian hma thiam chan thei a nih chuan Krista thihna hi a thlawn mai a ni ang.